kalta khan he mi te chung kwa hi journalist te chuan an vatlo a an fa te chuan mail dang lam tak an puta wangin mi zong deuh thaw chuan mi hring pa ngai an ni pon ring lo ani ramsa chia le tha hriat na nei lo apps an ni lo le zonga ten ngai ani heng nau pangte hi nat na nei sa in an lo pianga chu an pian ken nat na chuan an mail chu asiam dang lam ta ani chumia wang chuan an veng tele an mani hmua piang te chuan an musita an endonga he nau pangte hi an chuan amuangin an chak vak lo ema an khongai thlak hle ani an pa chuan anupui hi vo shepa ti chuan anupui le fanau te chuatlan bo san dai ani hetia an pa che na chan chu engdang wang ni lovin falak lak lo tak a hrin wang ani an tiani an pana chua san ta ka chuan an nun chu lo har sata ema an chonghei chang po atam hle ani chutia an lungai le mang an lai tak chuan Afrimax te chuan an vatlo a cho ei tur le thil tui hnai chi hrang an lo ken saka tin ba ka thom hno te le thil dang chi hrang an ron ken sak ani nu ber chuan a fa te sikul kaltir chu a chak hle a ma se he thil hi thil thei lo top ani kamu manga po kamang phan ngai lo ti na soi mi hring te ngai a thil thei lo le beidon to nu a po kan pathian chuan ti dan tu rem chang kong chi hrang sang chuang ala hria ani Afrimax te chuan an tlo a an chan chin te chiang takan hriat nuwa chuan khotlang hruai tu te le an mel hriat mi ho sa te an bia tran puina chuan dil sakta ani he community center hian an training le an therapy mang chuan no pangdam lo tam takan lo ti dam to a abik takin mi van duai mi khongai thlak pian phunga rol ban lo te an enkol na sa hle ani community center anom chung khan thilmak tam taka thlenga hei tuna kan hmuang hian tuna chuan an thiang hlimin tuna ma ai kha chuan an hrisel mel dai zawk ani physiotherapy an pek mai baka basic education an zirtir bok ani nikoma Afrimax ten an tlo khan nu ber chu lo lom hle a fa te ta na chen na in turan buat sai sak thei chu a lom hle ani heng no pang pathum te hi he ina hian chengin no pakhatina en kolani nia a fa te en kol tu hi an ma ni nu khani lovin no pang te en kol tu ra midang an roi ani no pang te nu chu an ma ni khwa ama ina khosari an hriselin an lo fel ve tiala an mel te po tha sot khop mai midang te ne na hun rei tak in chunga khung an ni awangin midang ne na khosak ho po an thiam to hle bok heng angel pathum te hi an nui moi hle a tin anin ngai tlom hle bok an khotlanga chuan in mel hriat tir an nia midang ang bok anun limna nei ve chuan phu ani nun har sa tak ma chona boina chi hrangina tuam vel kara chuan he nau pangtenu hi kum som ni liamta an lo sakin hlui taka chuan a chenga kha minia tang khan he in hi voi khatte ma repair le siam that alani lo an in chu hlui to mawangin ruwa sura pianga ruwa tuiron farna sa thin lu tuka wang chuan in chung chu adia koi vek thin mutmu po an tu thailo fur ruwa tla ka to phuna an chuat chuan ti fai thei chau thin journalist te chuan he mi te chung hi Christmas present lanan dua no pang takal ngai lo na hmuna chuan an hruaita ani no pang te school kalna tanga an kalna tur hmun chu a thui hle a hei tuna kan hmuang hian an kal konga chuan motor chuangin an hlim hle ani an kalna tur hmun thlen lan chuan ngak hlel hle ani ti a hriat
he khotlang mi pui te hian an lo thlen tur chu an hria heng angel pathum te hi an lo welcome ani kumhni meu sikul kalin an thang bo dai khani ya an lian toin an changkang to hle ani ti chu an khopui te chuan an soimol molani surprise tun tuma chuan in thar biai mai nal tak chu an Christmas present atan Afrimax te chuan an lo da sak diam to naupang tenu Claudine hian kanin hluya khosak kha risky train lutuk ati khania ma se tuna chuan in thar hlak mai ama le afa te tan an dong mai chuania le ka fa te nen kanin tong le ta hi kalom tak zet an taksa an ril ru thleng an lo changkan to zia hi mak ka tia tin ka fa te wang hian in that tak le furniture thatak tak ka nei thei pha hi kalom hle bok TV te thlengin min lei saka kalom em ani afa te nen an hanin mu chu alom hle afa te lo changkan theina na tran la tu zong hne na lom thu a soi bok ani ka fa te hian wa changkang to em an sikul zirtir tu te en kol dan hi van ro pui tak atimol mol mai ni an in tharan muchia mai chu oi harati hle mai alom zia chu soina siak lo ani loma wanga mit tui chu mi ta nam pura a in sum zo lo lek ani ma se rang takin a in thunun wata a trap chuak ta lo he in hian bedroom pathum sitting room pakhat le chauka pakhat aneya 3 BHK kan tiang khani ti chuan room tina khum thar hlak le mattress thar hlak aum vek bok an sitting room a chuan sofa nal tak le smart TV anda saka he hian an khwar lu tuk tur chuan hnem don ani Claudine chuan in thar that tak an nei theina tura sum le pai le tran puina chi hrang ron pe tu te chunga chuan lom thua soya in te reute lui to taka kan chenga ma se tuna chuan in thar biai mai that tak le lian tak ka nei ta Claudine chuan hetianga in tha hi kan neianga sitting room a thuin nuam takin TV te kan en phang ti hi karing phangai reng lo ama tan chuan hlotlin na ro pui tak dream come true an tiang chu lo ni ta ani afa te that takan en kol sakawang chuan ubumwi community center chunga lom thua soimol bok ani community sikulan ma kha chuan han pen chwa vel pon har sat khania ma se physiotherapy manga treatment an pek tak nuwa chuan mumal taka ke pen thein an kal theita ani ka fa te hian mu sitan tok renga he hian min ti hreomin min ti lungai hle thin annu kania wangin na ti hle thin ma ila ka in beng daya ka tuar tlok mai thin in chunga ka kal khum thina ma se tuna chuan ka ti to ngai lowang afa te chu that taka en kolan nia khosak zia te zirtir an ni nuwa chuan in chunga ka khung to mi alowang atiani naupang dang tenen po ka in fiam tir ve tong a chan chu tuna chuan mi om dan te an man ve to a ka thla muang to tin he mi te chung kwa hian har sa hle a an tan be sei tur eng ma om lo ani hi an village leader VCP kan ti ang khania Afrimax tena he mi te chung ko an ron tlo chu alom hle ani tuna chuan thilain thlak danglam na sata hle a tuna man khosak dan ne na han te khin phei chuan tuna anom dan chu pa ngai ve ta hle ani he mi te chung ko hi kan limpui tak zet tuna ma a lo be don thin zia te ne na ngai to chuan nuber hian nuber ni na din hun pa ngai tak ang ne a ain ngai ve to don ani an khovi CP ani na tanga chhut po ama ti hlim ve em chu nu ber be sei bo thina kha hetianga mi pa ngai taka a han kho sa thei tu ran thlir chu ani an VCP hian a in chuan pui hle bok tuna ma chuan mi tam takin an musitani ti chu a hreve kura
ma se tuna chuan tu manan musit ngam to lawang tin an VCP chuan a soi bok an VCP chuan ti hian a soi chun zoma tu ma hi in musit tur kan ni lo kan va in kan in ang vek eng ang khopa dang lam taka piangin eng ang mel po puila ang khat vek kan ni in za ton vek tur kan ni tin an khotlang mi pui ten hena chuan he mi te u naw hi emo tu po ni se in musit tur kan ni love ti chuat hei tokin a soi thin an tiani je khuilin hi an thenom nu ania he naw te hi an pian tira tangkhan lo hre dai to a tuna an om dana han mu chu an fel fa in thuan oi mel to sia mak atiani ani po lom vele Ubumui Community Center hian an tiam ang nge ya tun academic year chu hlotling taka afa ten en kol sakawangin naupang tenu Claudine chuan Ubumui Community Center chunga lom thua soimol molani pathian in mishing te siam khan ama an puina siam khania pathian chuan ama kut ngei manga min designed kan ni awangin tu ma mel chebik kan omlo hele ya hian mishing te hin ang pakhat ma kan omlo chu pathian ro puizia tilang chiang tu pakhat ani pathiana chuan ang khat vek kan nia in musit bik tur tu ma kan omlo thabik kan omlo wa chebik po kan om chuang lo pathian fa te vek kan ni e